Addicted to You, Season 2, Chapter 21 Ngaithla leh ngu aw. I lo la dam reng a ni maw? Ka ban bulah dawmin ka taksa chu a thlek kual a. Ka zawng reng thin che a, an thusawi te kha lo awi lo tur ka nia sin. A tawng khur beuh beuh a, a ban chu nghet zet hian ka lo vuan ve a. I dam tha em? ka tih chuan kut khur chung hian ka ban chu a beng thek thek a, a bu nghat nghat. A kut vun chuar ve tawh lam lek lek chu vuanin nghet zet hian ka hmer a. Dam tha taka ka hmu leh che chu ka va lawm em? Lalpa chu fakin awm rawh se a tih chuan a biangah mittui chu an luang thla ngiai ngiai a, rang zet hian ka hruk sak nghal vat. Min hre tawh lo emaw ka tia, min duh tawh lo emaw ka ti hman a, mittui hnam par chung chuan ka ti ve sap sap. Bawihi, ka nu, thu phawt teh ang u. Ka ni aw ka hriat rual chuan ka hawi chhuak vat, mittui tling deuh pam hian min lo nuih var var a. Ni, ka tih chuan a lo bu nghat nghat a. Thu phawt rawh u, i pi hi a khup a na leh palh ang a tih chuan ka pi chu thutthleng lamah chuan ka kai phei a, a dup ang kha phah ve hek lo le. Room ah lutin puan lum chhah ve tawh tak chu ka la chhuak a, a thutna tura ka phahsak hnu chuan a bulah chuan ka thu thla ve nghal zat. In lo lan thut thei dan hi ka hrethiam lo. Lawm bawk si chuan ka ti leh sep. Ka pa boral hnu phei kha chuan thawm pakhat mah an rawn nei lo va, ka pi ang tho khan min lo ngaina lo ve tho a niang tih rinna kha ka nei hial a nih kha. I pi hian a sawi reng zel cheu a, hmuh leh che a inring tlat a, inkhua atanga Aizawl a rawn kal hi kan chang thin a, mahse kan chang chhuak zo meuh lo thin. Ka ni chuan a ti dap dap a. I thil sawi chu enge awmzia? Engtia hmuh leh inringin maw? Ka ti deuh hu a. Ka pi chuan ka mal chungah a kut chu rawn dahin a rawn vuan bet a, a beng zui thek thek a. Ahh, i pa boral hnu khan kan hnena awm tura rawn hruai cheu kan tum a, mahse i nu khan ram danga a hruai tur thu cheu leh ngaihtuahawm in nih loh thu kha a sawi sia, rawn biak cheu kan tum thin a, mahse inbiak theih reng reng lo va, a rawn tih chuan mak ka ti kher mai. Ka nu bawkin tiang chuan maw a lo sawi a. A ni, hetah engtin nge kan awm tih in hriat a? tiin ka zawt leh. Inkhua a nula pakhat hian lehkha zirin kan inhnuai hi a rawn luah a, i piin a ngaihtuah bang lo cheu a, zawt turin min ti sek a, kan zawh takah chuan helaiah in unau chauh a inawm thu kan hria a, a rang a rangin kan rawn chho a nih hi tia sawi lai mek chuan ka pi chuan lungawi hmel fe hian ka kut chu a lo beng thek thek thung a. Ka nu in tiang chuan a sawi maw ka ti hliai, a mak ka ti, min enkawl peih lovin min kalsan a, chutiang chuan ka pi te bulah a lo sawi leh tho sia. Mi awm thei lutuk chhungkua a lawi lut tih te thleng pawn kan lo hre vek a, nangni enkawl lo cheuin a nawmna tur chauh a ngaihtuah a, kan hriat meuh chuan a lo tlai tawh hle si a, kan hre hnuhnung ber erawh chu a pawi tak zet a ni, ka ni bawk chuan a rawn ti leh a. Khawnge naute, sikul te an la kal thei em ni? Ka pi chuan a rawn ti vat. Aw, an exam a, an lo haw tep tawh ang, thingpui in ula ka tih chuan ka ni chu a tho vat a. Kan lum ang keiman, i pi kha awmpui rawh a ngai che nih kha a ti a, choka lam panin a che ri nghal rak rak a. Ka pa damlai pawn an rawn zin chho fo a, Engkim a la ngaiin bungrua leh engkim pawh a la ngai vek a, engmah hi hrilh hriat hranpa pawh an ngai hauh lo. Ka tunu duat, ka pin a min koh chuan a lam chu ka hawi vat a, a lo upa ve tawh tih hriat zetin a sam truak te chu a tam tawh a, a hmel tha tak thin pawh kha tlem chuarin a belh ve ta deuh bawk a, a mitmeng te pawh a dul viau mai. Mahse, a rim erawh chu a la ngai reng. A tuibur zuk rim, amah tih amah ngeitu pawh kha a la nam reng a. A kum upatna tilang tamtu an awm tih loh chu amahah danglamna hmuh tur a awm lem lo. A hreawm viau ang tiraw? a tih chuan ka hnuk a ulh ru teuh ringawt a. A tha vek alawm. Harsa ti zet chuan ka chhang let bawk. I naute nangmai enkawlin ei leh in tur in neih theih nan rim takin hnaih thawk awm sia i kut te hi tiin ka kut phah. Ka tuthlawh humna thin ngei, ka hnathawhna ber thap deuh hrup chu a chul a. A mawina zawng zawng bo vek khawpin hnai thawhpui a. Aw, fate ai pawn sum ngaina zawk nu chu nu ni tlak pawh a ni hrep lo ve. Ka kut phah chulin a ti leh vawng vawng a. A tha vek alawm pi, Pathian zarah kan dam a, kan inhmu leh a, hei bak a hlu awm lo, dam chhungin kan inhmu tawh dawn lo emaw ka lo ti hial zawk a, ka tap nghal teuh ringawt a. Ka beiseina te berin thawm an rawn neih miau si loh chuan ka tan beisei tur kha a vang tawh em a ni. Tun atang chuan ka bulah in awm tawh dawn nia, hna reng reng i thaw ngai tawh lo vang, lehkha pawh i zir zawm leh ang a, i chak zawng leh duh zawng i ti ve tawh ang a, ka tunu duat hi hahdam takin nung ve tawh rawh se. Ka kut phah chu hlauh hlauh chung chuan a ti leh sep a, ka hnuk ulh teuh chung chuan vanva dakin ka thaw chhuak halh. Bawihi, eng hna ngei thawh a, lo te kha i la nei ve em? Kan ni ina rawn tih chuan insu deuh hraihin ka kut lehlam chuan ka mittui chu ka tuai thuak thuak a. Nei tawh lo, kawmchara leh kawmthlang lamah huanah thla i lo fahran chu ka tuh ve a, vaimim leh fanghma nen chu zawng chu ni mai. A thingpui rawn chawi phei chu ka lo ban sak vat a. Chuti si, engtin ngei naute i enkawl a an fite? Zawhna nga tih a hmelah chuan a lang chiang viau mai. Hotel an rawn din saw i hria em? Tah sawn ka thawk ve a, ka thawhna pawh a la rei chiah chuang lo a, chuta chang chuan kan ti ve beuh beuh a, harsat em em lai te chu nei thin mah ila, Pathian zarah buhfai em chu kan la nghei lo. An lo bu nghat nghat a, ka pi chuan a chhang duh ber chhang puar an rawn ken chu a ban nghal zat a. Mahni khan thi an awm te kha an tia, tu ti nge an man tawh reng reng em? A hlauhawm lo em ni? Nia, an chhui a mahse engmah an hmu lo a ni awm e, thawm a nei zui lo va, hlauhawm tho mahse kal pangai chuan kan kal reng thei tho va, a lo bu leh nghat nghat. Hetah chuan puan lum tha leh mutna dup tha ka nei lo va ka tih lai mek chuan kei chu ngaihtuah ka ngai lo, i pi kha khumah mu se naupang ho ka lo mutpui dawn nia, puan lum tha a ngai kher lo, tun ang lai khaw lumah puan sin a ngai hleinem a ti hliai hliai a. A nih zingah i kawng te kha a nai ti leng e aw. Nui tha chung hian ka en ran a, a dam vek tawh, kan pa in a zut dam vek a ti takah chuan ka nui ta hak hak. Eng eng emaw kan sawi lai chuan ka naute pawh an rawn hawng a, Kimkima chuan a la hre deuh aniang, a en vung vung ringawt a, Sawmtea erawh chu a vawikhat hmuhna a ni bawk a, a laiin a u hnungah a biru sek a. Kan ni in a koh ngial pawn a ko kal thei lo, Kimkima erawh chu a kal ve mai thung a. A u, min an lo phone che. Thleng ka sil lai chuan Sawmtea chu a rawn au lung lung a. Lo la la, ka bulah hian lo dah rawh, dah ring la ka tih chuan a rawn ti ve mai a. Mahse le, hello ka ti chiah. Min rawn chhang let tu aw ka hre chiah chu ka kut huh chu ka kekawrah chuan tat sawk sawkin Hnung lam chu ka hawi a, phone chu dah zawi vatin ka bengah chuan ka nghat vat. Hello, Miss na chuan a rawn ti leh sup. Aw ah enge? ka ti zawi sap a, ka ni te room lamah an awm a, tawng a inhriat theih vek bawk si a, tawng zawi tak ka ni. Tinge i va tawng zawi ve? a rawn ti leh. Ah engmah ni lo, enge rawn call chhan ka ti bah nak a, a lo thaw hawk. Tun ang hunah chuan ka rawn call ziah che kha a ti hluk a, sana ka en vat a, dar sarih a lo kawk va va tawh. Nia enge ka ti mawl leh tawp, naktukah ka lo chho dawn a ti bul sup. Chuan ka ti leh, i lawm miah lo em ni? A lungawi lo tih ka hre mai. Lawm pawh ka hre lo tinge ka tih leh chuan a thaw hawk a, phone atang phei chuan ring tak a ni, a ruk chuan ka nui erawh chu a za ru viau thung a. Ka rawn haw lo tawp ang a ti leh hluk tawh. Nia, i tih dan dan kha a ni mai kan ti leh chiah mai chu sa tawh tak hi a ni, a lo so liam tawh hialin ka ring. Sairinmawi. A ngawi a, chutah, Nang hian vawikhat te mah min la ngaihtuah ve ngai miah lo a nih hi, a ti leh thlawt. Ngaihtuah ve tho e, ka sawi zawh hma hma chuan, A nih chuan ka rawn chho tur hi i lawm ve miah lo tihna em ni? Chang zet hian a rawn ti leh bawlh a. A fiam thei loh reng reng hepa hi chu nizanah pawh thil dang dangin ka fiam a, a haw zel mawle. Ka fiam che nih kha ka tih chuan a rum nghat. Vawi khat mah min fiam tawh suh, awm hran nen a tak leh a lem thla hran a har, phone a nih hi, ching tawh suh a ti leh hluk hluk a. Inngaihzawn thu hla engmah kan sawi ngai lo va, kei phei chuan ka sawi ngai lo tluk a ni. Mahse amah hian ama ta ang chiahin min dah a, ka chungah engkimah thu nei a tum vek thin. I buai tawh lo ami? Thleng chu ka sil zawm a, phone chu ka darah ka delh bet bawk. A zualpui chu ka ti fel tawh a, ka u buaina hi chu aman buaipui ve rawh se, ka lo chho duh tawh a ti leh mai a, han zawh fel law law awm tih chu ka rilru ah a rawn lang ve ringawt. Eng lam nge? Hrethiam ve dawn lo mah ila ka zawt ta tho. An collection an lo ruk sak a, midang hnenah thawnin a in ang chiah chiah an siam chhuah phah a, an chhui mek, an hre chhuak vat mai ang a ti liam leh puat a, a ngaih hi chu a sam ve ni. A va zia lo ve, a rilru hah dawn a nih chu kan ti ve leh ngial a, a u hi ka hmu tawh, hmeltha deuh mai a nia, fel pawh a fel tak zet. Ka sam ka tih dan ka thlak asin, a va han ho thei tak. Engtin kan ti ve hram a, zan dangah chuan a nileng hun a minute tina a thil tih min hrilh thin a, darkar khat chuang lawih kan inbe thin. Mahse a mak lutuk, ka ning ngai lo va, ngaihthlak nuam ka ti a, hrilh en a min en a nih chuan a private life hre turin min ring ngam tawk tih erawh ka chiang viau mai thung a. Chuan lovin ka khuih pial vek a chuan ka bag ding lamah hian sam to te reuh te te bak a awm lo va a chhip ah leh lehlamah leh tukhumah an bawk vek a va han mak thin tak eng nge kha te i sawi kher a pangai deuhin sawi ve mai la ka tih chuan a nui huk a. Tunlai a tawngkam hi a mak thei hrim hrim. Lelbawihpuia'n a zirtir emaw tih mai tur khawpin an tawngkam a inang a, mak pui pui hi an rawn chhak chhuak leh nawlh zel. A awlsam ber alawm, sap tawng eng eng emaw telh chuan hrilhfiah har mai mai a, Mizo kan nih hi Mizo tawng taka inhrilh theih reng pawh sap tawng taka sawi kher a ngai lo. Tawng kan nei ve a, kan ram a nia, sap tawng hman kher a ngai lo a an ti teh duah a, eng a hria chu ni maw tunlai hi? A rai no ti dawn ila, mipa ni bawk si, a zia hi a inthlak turu lutuk a, amah pawh ang lo zawk lek lek, mi thar chu a ni tak tak. I lo chhoh hunah eng emaw ka hrilh dawn che nia ka tih chuan phone atang chuan eng emaw hi a rawn ri nghal ruk ruk a, eng thil naupang chhia zet hian a rawn ti hluai. A pawimawh hran lo bakah an sawi lawk ngai hleinem hetiang te ka tih chuan a lo thaw hawk a, ka ni in min rawn auh takah chuan ka buai tur thu leh ka dah dawn thu hrilhin min chhan hma hma chuan ka off ta daih. Room lam chu ka pan phei a, ka pi te nen thawmhnaw min lo hawn ni ngei tur chu an lo phawrh darh nuai a. Lo en rawh, i ta tur pawh kan lo hawn a nia, kan lo chho dawn tiin i sai ngurin a hriat rualin heng hi a rawn dah phei a nih hi tiin kawr fual chu a khai kang a, a nalh tak zet. Ka van lawm ve tih pah chuan ka ban a, ka ha chhin a ka tawk chiah bawk si chu lawmthu ka hrilh bang lo a ni ber. A tukah chuan Sawmtea leh Kimkima te school an kal dawn lo vangin ka ni in an chhuahna a hruai ve mai tur thu a sawi a, kei erawh chuan hna ka kalsan ta thung a. Hotel ka thlen chuan staff thenkhat lobby a lo awm te chu phun leh mar mar thinin boruak chu a dang leh viau mai hian ka hre bawk a. Mira, Phoebe min koh riah chuan ka hawi vat. Enge hetianga an lo awm leh thup tawh a? Hlauthawng ru zet hian ka zawt a. Nichinah thawmhnaw dum veka inthuam hotel hnung lamah an hmu a, an man a, tualthattu a nih an ring a. Eng emaw zawng ni awm tak hian lei lam bih kual khan a lo kun duk duk a, a rawn tih chuan hotel chhung lam chu ka melh vat a. Tunge, i hriat zawng a ni em? Ka lo ti leh vat. A lu chu a thing mai a. Khaw chhunga mi pawh a ni lo an tia, Puma faka kha a lo kal a, Lalbawihpuia pawh a buai viau mai, Mason a lo thlen hun an nghak phawt dawn a nih hmel a, a ti leh dap dap. A nih chu, a lo nih hlauh chuan kan ngaih pawh a ngam ve tuang chu ka ti halh. Nia, a lo nih hlauh chuan a lawmawm ting a ni mai a, a ti leh barh barh a. A lo ni tak tak a nih chuan Tunge a nih erawh ka hre chak viau thung. Saw, an lo chhuak, tih thawmah chuan Phoebe nen kan hawi rual dun nghal chat a. Hotel atang chuan thawmhnaw dum vek a inthuam chu police pahnih hian an rawn kai chhuak a, mask an vuah tir tlat avangin tunge a nih ka hre mai thei lo. Tunge niang le? tiin hmuh in ang theuh theuh chu an inzawt sap sap a. Dawngdawngi thian thenkhat ten an chhia lo lawh tawk la bang lo. Manager in a zui phei ve nghal vat a. Lalbawipuia'n hna thawk tura lut vek turin min hrilh rual chuan engkim a pangai leh vek tur thu chu a sawi a. Police motor chhunga thu mipa chu ka lo en ve reng a, ani pawh chuan kan lam chu a rawn hawi ve char char bawk. Ka hmuh hnu niin ka hre lo a, kan khua a mi a nih pawhin ka hre hek lo. Mahse mak ka tih erawh a zual tulh tulh a, kan khaw mi a nih loh chuan engtin nge helai hotel a mi pawisawi ngai lo hmeichhia chu hliamna tak a siam sak kher thei. Barakhaih, i phut rual chiah khan kan chhungkaw ration card ah i hming chuang tur hawrawp pakhatin a kim leh chiah. Ti zawt zawt chunga Lalbawihpuia ka hma a lo din chuan ka en chho ran a. Ka phu lo ka tih chuan awi lo hmel fe hian a ner nawng a. Daw daw suh, kan chhungkua hian bara khaih dawl lo hi kan duh lo a nia. Thil kan hrilh teh ang che, inkuangkuahin a ding tha sawt sawt a. A hun vak lo a nia ka tih chuan inla thupui fun fahran hian a an khuh deuh kharh kharh a. Mama hi maw thil a tih lai emaw hnung lam atangin emaw bara khaih thut la a phu nasa viau ang. Bara khaih ka ching lutuk hi ka nu te pawn min hau fo, kei chu ka bara khaih apiangin min hau ziah a, nang chu a hau ve lo ang che. A bu zui nghut nghut a, ka nui ta ringawt. I zui ve dawn lo ami? ka tih chuan ka hma ding tawh lovin ka sirah chuan a rawn ding ve ta thung a. Thlaphang suh Pooja, u Hriatkima awm alawm, engmah tih ve ka ngai lo. Mama pawh a rawn zing chhuah a, a rawn thleng tep tawh ang, a ti ve sup. A rawn zing chhuah thu ka hre miah lo. Nizan khan kan inbe zawm ta miah lo va, ka hre hman lo pawh aniang. Ka thlaphang hran hleinem, i u la awm si lo va, i kal ve ka ring mawle, ka ti leh mai a. Mak deuh mai chu, ani hi chu hotu angin ka en thei lo va, amah hian thian biaka min biak tlat vang pawh hi a ni maithei. Mahse, hotel chhungah erawh ka zah viau lawi thung a, ka thawhna te an la ni tho va, mimal thil leh hna thil chu ka thliar thiam ve viau chuan ka inhria. Kal lovang, helai hmun hi chu nang awm lo la chuan nuam ka ti lovang. Khu lama awm a, zan intihlim tura chhuah te, thiante nena lena nawm chen ka duh zawk. Mahse kan chhungkua ah ka thu lo ber miau a. A nui huk huk a, ve nei lovin a duh duh a sawi phawng phawng nangin a sawi hian kawh tum erawh chu a nei fo hian ka hre thin. Ehe, kan khua te chu a kal apiangin kal nawn leh an chak thin asin, i va han dangdai bik ve. Hrechiang tur khawp chuan i awm rei ve tawh mawle, ka ti deuh hluai. Tlang taka sawi chuan a nawmna ka pawh ve thei lo, ka duh leh chak zawng ka tih theih loh vang pawh ni mahna. Nang awm lo phei la chu mipa nerd deuh chhuahin ka chhuak dawn asin, Ka duh lo reng reng. Lelbawihpuia Lisa khatia ang nungchang kha chuan khawvel a rap pha lo. Mit min siai sukin a nui suk a. Mama ai hmu hmasa che ila chu ka ngaizawng hrim hrim ang che a ti leh tawh. Mai mai thin hian a hma pawn a sawi tawh. I va han aa thei tak ka ti hlak a, ka nui deuh hak bawk. A nia lo mawle, Mama'n a hmu hmasa zawk mai mai che a, mahse Mama ai pawn ka hrechiang zawk che in ka ring, a nih dan ziah a nia, amah ai pawn Amber-i ka hrechiang zawk ang hian, tunah pawh khan Amber-i hming ka sawi chhuah vangin amah i ngaihtuah chhuak nghal. Chum deuh awt tuma a lam ka hawi chu ka kut tum ka lek kuai tawh chu inti thei fe hian nui vur vur chungin min lo en a. Khai khai khai, hnathawk thei lova min chum sil awn hma hian kan kal vat teh ang. Mama ka leh taksa pawn min hau turin a inpeih tawh ka ring, ka chhung lamah hian ka feel thei. A nui vur vur a, ka kut chu la thlain a nui avang chuan ka nui ve ta ringawt a. I mak ve ngawt mai, ka ti sap. Khawi teh, mo ni tura interview i neih hmain hna thawk phawt teh ang. Ka nghawngah rawn kuahin min kuai kal nawk nawk a. Kei chu hotu angin min en ve lo la, min mipa ngai biak mawlh mawlh la a nuam ka ti zawk. Nang pawn nuam i tih zawk ka ring. Mahse thil i tihsual chuan mama ai pawn ka vin nasa viau ang che. Nui duh miah lo hian a sawi a, kei erawh chu ka lo bu nghat nghat thung a. Hotel dinhmun chu a tlahniam chak hle mai. Hna kan thawh dun mawlh mawlh lai chuan a rawn ti sup a, ka ep chiah sofa ah thu in laptop atangin hna chu a thawk mawlh mawlh a, kei erawh chuan lehkha pawimawh ho chu chilh zelin file ah chuan ka ziak lut zel a. Ka pass a viau ang, kan dawr pakhat U Mami enkawl lah inbuaina a tawk bawk sia a rawn tih leh takah chuan amah chu ka en zawk a. A hmel chu a thutak ve in a thil khawih mek ah chuan rilru chu a pe viau bawk a. Ka u in a rawn be thin che em? Min rawn en zawk a, mahse laptop ah chuan thil chu a type leh rak rak a. Bia e, ka ti mai a. Mami buaina tawh chungchang hi a hrilh che em? a tih leh chuan Aw, tlem te chu min hrilh a, a zia lo hle mai ka tih chuan a bu nghut nghut. Ka hriat chinah kan chhungkua hian hmelma kan neih ka hre lo. Nu Maria-i te chhung lah in min pui nasa a, ruahmanna felfai tak hmang a, he thil hi tih ni hian ka hre tlat pek a, tiin a ngaihdan ni awm tak chu a sawi ve malh malh a. Sawi tum nei ang ka tih chuan a lo nui suk a. Kan hotel a thihna thleng te, khu lam hotel in buaina a lo tawh ve leh zel dan te, buaina a fel dawn chauh tia kan dawr in buaina a lo tawh ve leh dan te, engkim hi a inzawm fai vek ti hian ngaihtuah rawh. Vawi khat dawt i sawi chuan dawt dang a hring leh zel an ti ang khan nangmah i sik a beitu che chuan buaina pakhat a siam che a, chin fel theia awm rual chiahin a dang a pawt dawk leh nghal zat angin. A pen chu keng kawh vu chung hian a sawi a, A ni thei ang, mahse Aizawla hotel pakhat a thihna thleng kha mak i ti ve em? ka tih chuan a ngaihtuah vang vang a. Ti hran lo, keimahni nen inzawmna an nei lo hmel ka ti a, a tittu an hre chhuak rang em mai. Bakah milian fanu a nia, inthlan a hnai leh tawh bawk a, thil hrang hrang a thleng turah ngai tawp rawh, a ti awlsam mai a. Mama pawh chu a rawn thleng har ve mawle, station ah a tlang emaw ni le? Ka ning tlat, min rawn thlak vat vat se, khu lamah chhuk thlak ka duh tawh, helai chu a him lo si, amah awm zawk rawh se, a phun leh mawlh mawlh tawh a, a bula hnathawh nawm deuhna chu amah zawk hi a tawng leh reng zel a, Mason-a nena kan thawh dun ai chuan a zia deuh. A chang chuan i ning ve thin em? Amah hian a zir vang nge maw ni? Khawi hmunah pawh kal se a thuh hmel thei bik lutuk a, mahse a sam tih dan vang hian naupangin an hlau ziah, a nui huk huk a. Tinge a zuah kher a? Ka hre bik lo le, games a khelh tak tak lai atanga zuah kha a nia. Nitin darkar 14 chu games khelh nan a hmang thin a, in enkawl tha hman lo ta chu a sam kha a lo sei a, Inhmeh a inti ta viau aniang chu ka ti mai a, awlsam zet hian a ti leh a, ka nui sak thung a, amah kha a lian bawk sia, a sam a sei bawk nen ka dem hran lo, a rap awm ve lek lek thin. Nia, a inhmeh viauin ka hria keipawn ka ti sap. Vel ngei chuan takin Mama hian a fawp tuang che tiraw? Nge fawp lo, a va buaithlak, a fawp tuang che, a zei em han sawi teh, Mami nen hian kan inchawi thin a, kei chu a zei ka ring lo, a ti leh zung zung a. Nui haka chhan tuma ka hawi chhuak chu ka meng deuh awk mai, ka inring hman lo. Lelbawipuia chhutna hnungah chuan Mesna chuan sofa tlanga innem khalh run chung chuan min lo melh ngur a, chil ka lem khalh a, a lo luh lai ka hre miah lo. Maw, sawi teh ka hre chak a nia. Lelbawipuia lah chuan a unaupa awm ve tih hre lek lo chuan a rawn ti leh nang nang a, kei erawh Mesna nen chuan kan in en chiang mah mah tawh. A sam thar pawh chiang zet hian ka hmu thei nghal a, a inhmeh viau mai. Mahse buaina ber chu min en bo tum ni awm fahran a chiang leh tak run hian mit zim sunin min la en zui a, ka tih ngaihna hre lo chuan ka nuih tlawn ta ringawt. Maw Mira sawi teh, Mami ka hrilh chak tawh a nia. Lelbawipuia David lah chu engmah a hre lo tih takah a ti leh lung lung tawh. Englo, i hnungah khan i ni leh lo, inbuatsaih tha rawh Lalbawihpui. Mesna chu ka melh zawk a, min en reng chung chuan a lo nui suk. Engvang chuan maw? Pakhat lahin a rawn ti let ang he haw a. I hnungah khan i u awm a nia, ka ti zawi ta sap. Awi lo hmel lutuk a min rawn enin a rawn hawi chhuak chu ka hmel a hmuh vang nge tlem chuan a hmel chu a danglam leh tawh. Awi awm loh a an ti leh ngial a. A nia lawm le ti a ka mit hmanga ka signal zeuh zeuh rual chuan min en zawk zawk a, muang changin hnung lam chu a hawi a, mahse Mason-a hmel a hmu chiah chu hawi let zawkin a ding chhuak zawk a keipawh ka ni tho. Ehe, engtik laiin nge i lo thlen a? Engmah hre lo ang hmakin a ti leh hluai tawh. A hre vek tih reng a hre si lo. Ka rawn lut fel deuh chiah. Pakhat lah in ding marin awlsam zet hian a chhang mai a, a kekawr ip teh chu a zen run mai bawk a. Station ah i rawn tlang nghal lo ami? Lalbawipuia pawh chuan min rawn melh zawk a, Ni e, kan inring hman lo a ni ber, thil tisual man ang maiin kan chi duk mai. Hetah ka rawn kawi hmasa tih pahin Mesna chu Lalbawipuia thutnaah chuan a thu thla hnawk a. Infawh ka zei nge zei lo chu ka lo fawp chhin che anga kan chian dawn ami? Mesona'n Lalbawipuia en run chunga a rawn ti chiah mai chu kan inmelh nghal zawk a. Khai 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 Mam, i ngaih ang kha a ni lo ania Lalbawipuia chuan a ti hluai. Engtin nge ka ngaih a? tiin pakhat la chuan a lo chhang let si. Bawihpuia min rawn en zawk zawk pah chuan a mitin min signal zuk zuk tawh. Mama thin hi mi rai tihhlim ka tum a nih kha, a ngai ve tawh che aniang a ngawi kar reng sia, a rilru lak pen theih nan ka hriat hriat ka sawi mai alawm. A mak e, keimah a leih bawr ringawt dawn e. Tawng ka tum chiah. I u hriat Kima station lamah lo va zui phei la, ka rawn phei ve dawn nia, ka pa te engmah lo hrilh rih lo la, keima'n ka rawn buaipui vek ang tiin a hrilh ta hlauh a. Anih chuan u hriat Kima rualin Aizawlah ka chhuk thla ve ang, Mira ka kal aw. Insawi fel rawh tih ni awm ang zia zang chuan mit min rawn siai suk a, ka kut tum ka lo hmuh lo chauh. Keimah a buaina chin fel tir min tum chiang a nih hi. A sawi ang kha a ni lo a nia aw. Bawihpui a chhuah rual chuan ka ti nghal thawr a, nui suk a rawn tho chhuak in ka hmaah chuan a rawn ding a. A eng sawi maw? ti sup pah chuan ka hmai zawnah a rawn kun hniam a, a mit a ka en chu Eng ang pawn pe hel tum mah ila, amah hi ka thlahlel tih keimah leh keimah ka inhmuh atang chuan ka hre thei ni mai hian ka hria. I hre reng ka ti ta ringawt, kar khat hnu feia kan inhmu leh a, dam chuan rei a ni miah lo, mahse ka hmuh loh vang a ni ngei ang, rei erawh chu ka ti viau thung. Anih chuan ka zei leh zei loh chu kan fiah dawn ami? A nui suk a, Na ka ti nang nang thung. Min ngai ve miah lo niin a lang, a rawn awm hnai a. Awmsawn pawh ka tum chuang lo, ka thin erawh chu a phu dut dut a, ka chhung lamah ka hah nghal vek hian ka hria. Kei chuan zing thawh ve leh atang ka ngaihtuah nghal che, a mak lutuk, hna ka thawh lai ni emaw, ka thluak a awl chuan nangmah hlir ka ngaihtuah che, i awi emaw awi lo emaw a ni tak tak sia. Min en bo tum ni awm taka chiang hian min en a. Chutiang em em a ni lo ang ka tih chuan a nui suk a. A awiawm lo, mahse a ni ngei sia, ka thlakhlelh ang che hian min thlahlel ve lo pawh a ni mahna. Rilruia rawn tih leh chuan ka chhung lam hi a che rawih rawih in ka hria. Vanlel ka tih chuan a nui suk a, ka kut chu rawn la in nghet zet hian a hum vang vang a. Kha kha ka ngai, Vanlel tih kha a phun sup a. Mawi zet hian a kiai suk bawk a, min rawn en a, a mitmeng atang chuan min thlak hlelhna nasa tak ka hmu thei. Ka duh ai amah hi ka chikin ka hre hial tawh bawk a, hetiang hian tuman min la en ngai lo, a nuam lo pawh ka ti zawk lek lek. Station ah chuan i kal dawn lo ami? An man tawh sin. Maimi chhingin a lo bu nghut a. Ka kut chu a hum lum vung vung mai bawk. Ka hria lawm, mahse ka hmu chak che a, hetah ka rawn tlang hmasa, mahse nang chuan min thlahlel ve miah lo niin ka hria. Ka laka i rilru put dan ka ti danglam vek em ni? Muang changin a rawn hawi chhuak ruai ruai a. Chutiang lam pawh ni lo, englo ka ti chiah chu ka hmui bul chetah min rawn hnaih chelhin a rawn thaw lum ham ham a, ka thin chu a phu nghal dawt dawt mai. A nih hei hi, ka hmui chu a rawn tawk lek lek a, ka mur chuai chuai mai. Ka taksa ah te hian vawt tih vang ni lovin ka bawl chhuak chek chek mai bawk a. Chil ka lem khalh a, tawng ka tum a mahse ka lei hi charhbeh ang mai hian a awm. Phalna ka lak hmasak a ngai dawn nge? Ka rawn kal hmasak vang vang manah min pe dawn. A nui a. Chungte chuan ka thisen zam te hi a changin a kal tir a, a chawlh tir leh ni mai hian ka hria. Mi an lo kal ang tia awm hran ka tum chu ka tukhumah nghet zet hian a rawn dawm a. Vanlel ka tih chuan i phal angah ka ngai thei em? Ka fawh chak zia che hi hria lang chuan rei min nghah tir miah lo ang mawle tiin a mitmeng hmang chuan min rawn a, ka thaw halh a, keimah hi ka sa chhuak vek. Min en dan chu ka tuar zo lo mai dawnin ka hria. Aw Lalpa le, hmangaihna ah hian ka tlu ve tak tak dawn em ni? A rei a nia, a rawn ti hmuk a, kei pawn ka thlahlel ve tho a, ka ngai a, hmuh ka chak ve tho a ni lawm ni? Engvangin nge ka hnar reng bik ang? Mi tam zawk ngaihdanah chuan thinlung duhdan zawm apiang te hian a ni lawm ni? Hlimna chhiar sen rual loh nei thin ni ta chu. A ni kei ve thung hi, ka thinlung duh dan zawm ve ta ila, ka hlimna tur nge ka natna tur mai mai ni ang? Kawng pahnih thlan tur ka nei a, mahse a laiah kal ka tum tlat si. Kawng bum bo leh mam zawh tur ka nei a, mahse tawpna danglam ve ve thei thil a ni. Dawhthei leh nghakhlel taka min entu mitmengah chuan ka en ve ran a. Ka thlakhlelh ang che hian min thlahlel ve lo pawh a ni mahna a ti nih kha. Ni e, ka thlahlel alawm, ka pha chhin eih lo. Ka ban phak ah awm a, ka khawih thei leh hnaih thei, a kut vawn sak a ka biak thei, suangtuahna ka neihpui thei, ka kiang a awm a, ka hlimna min thlen thei tu chu engvangin nge ka haider reng theih tehlul ang? Engvangin nge ka peh hel anga keimah pawh inhre chiang lo ang mai a, ka khawsak bik ang. Tu pawn suangtuahna kan nei vek a, kan hlimpui chang lah a tam. Chu suangtuahna mawlmang tak mai hma a, mi a a min siam theitu chu a taka tihhlawhtlin ka tum mai chauh a ni si a. A tha e, hun ka la pe tam tawk lo che a ni ange ti a ka la tum chu a banah chuan rang zet hian ka vuan a, ani pawh chu min hnaih zetin a rawn awm leh nghal vat. I zin rei lutuk a ka tih chuan a lo nui suk a, vawikhat chauh te chu mahni chauh in ngaihtuah lovin hun tha pek leh eng nge pawina awm chuang kei ngei pawn ka thlahlel hle si a. Hei ka lo haw tawh alawm a nui a, ka hmui hnuai lam chu a rawn tuai zeuh va. Anih chuan he thil mawi zet hi a mawina ka belh chah thei tawh em? Min en leh reng tawh a, ka thlan fim te hi a rawn bawl chhuak chek chek tawhin ka hria. A tha alawm ka tih rual chiah chuan ka hmui chu a hmuiin a rawn khar chilh nghal hmiah a, ka hmui hnuai lam chu na zet hian a fawp a, ka hmui chu a fawp kau a, a hneh a, ka hmui hnuai chu a fawp na bik lutuk chu a banah chuan ka hmer vak ringawt. Nui ri sukin a thlah a, a sen duk chul hian a it awm zual, ka se thi pawn min hau suang che. Mawi zeta nui pahin ka chhan hma hma chuan min rawn fawp leh nghal zat. Ka hmui hnuai lam bawkah chuan a bawr leh chat tho a, mahse a hma ang em em kha chuan a na tawh lo thung a. Station lamah kal ve tura min tih tlat vangin ka kal ve leh ta hram a, mahse a kawtah chuan Phoebe leh Bawihpuia leh manager kha an lo ding thap a. Kan kal dun lai te chuan min hlat lo tluk a ni, a mak ka ti a, amah hi mi thar chu a ni tak tak ngei pawn ka ring, amah engkim hi a danglam vek tawh. An nghak reng che, manager in a tih rual chuan a bu nghut a, Ka va lut ang aw, min lo nghak rawh tia min hrilh vang chuan ka bu nghat. Lalbawihpuia lah chuan khi vur vur hian min lo en a, han melh vak bak tih theih ka nei si lo. A hmel a eng sawt sawt mai. Manager nena station lam an pan chu thlir pahin Phoebe chuan a ti sap a, a sawi tum ka man chiah lo. Engtia eng ka tih chuan a thaw hak a, buaina a ngahin a hmel hmuh kha a nuam lo thin kha a nia, U Emily dawrin buaina a lo tawk ve leh zel bawk nen, mahse helai hmun a rawn thleng a, a hmel a eng nghal sawt sawt mai. Min rawn melh kher a nih chu. Aw, Apple kunga Apple chawih thei lo bik, midang an chawih avanga tla phuk phuk tawh kara hmin tha tak, senna zawng zawng a nei vek emaw tih turin a lo nghak sia, a lo anga amah chu a ei vang aniang. He pa hi thil mak pui pui hi a sawi ve ziah. Nia, ka ring kei pawn Apple senna lah chu mihringah a lang chhuak daih leh nghal a, a sen chawn chawn mai. Chiang lutuk hian an pahnih chuan min en a, ka lai lutuk leh tih ngaihna hre lo chu Hma lam chu ka en san ta daih. An nui lah chu ka ti zang ang aniang, an nui uar uar a, an over lutuk hi han tih ngaihna pawh ka hre lo. Amber i US lamah a let tih ka lo hria a, Phoebe thusawi chuan ka beng a virh zar mai. Aw, chu zawng ka hre ve hauh lo, Bawihpuia chuan a ti hluai. Min rawn hrilh a, zingah khan a chhan ka zawhlah khan min chhang bawk si lo va, i u lah sawn engah mah a ngaih loh hmel ropui leh nghal a, a ti leh mai a. Inzawmna an nei tawh loin ka hria. Aa, ka chiang lo, amah zawt mai rawh u, ka u in engah mah a ngai tawh lo a nih chuan a tha hlei hlei. Tih Lalbawihpuiin a sawi lai mek chuan ka phone a rawn ri a, ka ni a nih vang chuan ka la nghal vat. Bawihte, rawn haw nghal vat teh, hmanhmawh hmel taka a rawn tih vang chuan ka hamhaih hman kher mai. Tinge ka ti vat a, Lo haw la ni mai, i nu lo kal a nia a tih chuan min chhuang chiang tak zet. Ka nu maw ka ti halh a, Aw, rawn haw vat rawh, i naute nen an awm mek a, i naute lah in an ngai sia, tih ngaihna ka hre lo a tih chuan hlauhthawnna keimah a rawn lut nghal a, ka haw nghal tur thu hrilhin kan inbiakna chu ka ti tawp a. Phoebe leh Lalbawihpuia bulah chuan hmanhmawh taka haw ka ngaih thu leh Mason a lo hrilh mai tur chuan chahin in lam pan chuan chak zet chuan ka tlan nghal thuai thuai a. Ka naute a hnena hruai tum a nih ngat chuan engtikah mah ka phal ngai lo vang. Kan in a lang thei tawh tihah chuan hmanhmawh zet hian ka tlan chak zual sawt a, ka hah lutuk chu ka awm chhung chu a na tawhin thawk te pawh chu a sak vek tawh hial mai. Ni, kawt kai atang chuan ka au lung lung a, ka hah lutuk chu ding chawt a khup dawmin ka thaw chhuak hawk hawk a, ka chil awm leh awm lo chu ka lem nghal kawk kawk mai. Inchhungah chuan ka tlan lut a, ka hawi kual a, kawmchar huan atanga ka naute hlim nui khek reuh thawm leh ka nu nui ri te chu chiang zet hian ka hre thei a, ka ni ka au a, mahse min chhang bawk si lo. Mahse kawmchar lam chu ka pan vat a, ka thil hmuh chuan min chhawng chiang kher mai. Ka huan te reuh te siam ve ah chuan ka nu leh ka naute chuan ka pangpar phun thenkhat chu tui lo pe in hnim thenkhat chu an lo pawt fai tih chiang zet hian ka hmu thei a. Tui pipe te reuh te an cham tui pekna tura ka siam chuan an lo inkhawh tir a, an hlim rak teng tung ri a ni inchhung lam atanga ka hriat kha. Tihngaihna ka hre lo bawihi i naute sawn an ngai si a. Ka ni awri ka hriat chuan ka thaw hak a, hun kal tawh bawkin min chenchilh leh tawh. Ka pa nena an ṭam kan suat laia ka nu in hnung lam aṭanga pipe hmanga tuia min lo khawh lai te chu ka mitthla ah chuan a rawn lang chuai chuai a, ka pa hlim hmel nui hawk hawk chunga ka nu tui pipe a laksak a a phuh let lai te chu mitthla ah chuan a rawn lang zut zut a. Kan nei emaw, nei lo emaw, kan nei ve chhunah kha chuan ka nu kha a lungawi tawk viau khan ka hre thin a, mahse ka pa in min boral san hnu erawh kha chuan lungawina a lo zawng chawp mai mai thin niin ka hre tawh. Ni, eng ang pawn ngaidam thei lo mah ila, ka nu a nihna a bo dawn chuang lo va, ka thlahlel kei pawn, mahse amah sawn, amah ngei saw naih ngam tawh lo turin min siam a, Kei chu ka awm ve thei mai a, mahse ka naute, kum la nau tak tak te, thlak hlelhna saw ka chelh din sak thei si lo. An infiam lai en reng chung chuan ka phun sap. I pi rawn haw hmain va be ta che, thinrim lovin tha takin thil sawipui la, i nu ni a, thil ti sual mahse i zah tur a ni. I zah thiam chuan ani pawn i thutlukna chu engpawh ni se a zah sak ang che. Ka tukhum samah chuan a rawn tuai zeuh va. Ka naute saw a bulah hruai tum tlat alawm, duh lova a kalsan tawh kan ni a, keini ai chuan sum a thlang zawk a, dinhmun tha a nei ta cheng a. A ni, ka thei lo kei chu, ka thei lo tak zet, ka nu ni mah se ka thinlung hi min tih keh sawmhnih sak tawh lutuk a, ka ti halh a. Tuma min hriat lohna hmun leh tihbuai theih lohna hmunah pem daih ka chak kher mai. Nu a nihna angin a fate chu a kalsan hlen tak tak thei lo ang che u. A ngai cheu anga, in laka inthiam lohna pawh a nei lian viau ang. Amah atanga a inthlir chuan thiam nihna pawh a hlawh mai thei a. Mahse, fate chu fate an nihna angin kan pangtilum nghenga tui ti taka zan maw an ni thin ang hian dam chhung chuan kan thlahthlam thei ngai lo. ka tukhumah chuan a rawn chul a. Chutih lai mek chuan ka nu kan dinna lam rawn hawi chuan ding meuhin chiang zet hian min rawn en a, a mitmengah chuan inthiam lohna ni awm tak ka hmu a, mahse a tak a nih ka ring chuang lo. Huanah chuan hmanhmawh zeta kalin a tui pipe ken lai chu ka paih sak pawp a, ka thawmah chuan ka naute lei la mek pawh chu an rawn hawi a, min hmuh rual chuan min nuih nghal var var. Mami, a nu te nen pangpar tui kan pe a, Sawmtea chuan hlim tih hriat zet hian a ti larh larh a, an hlimna vang chuan an hmel chu a eng sawt sawt ni mai hian ka hria. Va lut ula, anni bulah va inhru hul ang cheu, insil zuah in thawmhnaw te kha thlak vek ang che u, in hre tlang ange ka tih chuan Sawmtea chuan a duh loh thu chu a sawi ngar ngar a, mahse lut tura ka tih luih tlat vang chuan phun nang nang chungin in lam chu an pan a. Heta ka awm reng avang hian ka rilru hmin theih i inring em ni? Ka nu chu en pawh ka en peih lo. Ka en khan eng nge hlawkna awm a mitmeng ka hmuh khan keimah ka na leh dawn tho a ni lawm ni? Ka fate ka infiampui mai a ni, tihsual ka neih ka hre lo a ti ve mai e. Sum leh pai, hausakna, lalna i chan hnuah chauh i fate kan lo ni ta a, nu engati nge a hma daih tawh khan nu in a tih tur chu i tih mai loh? Sawi zawm loh chuan hma lam chu ka en ran a. Khang sum leh pai nen khan min sawi zawm tawh lo teh bawih te, in tan hna ka thawk a, a sawi lai mek chuan a loh theih si lo a nih hi, kan tan maw? Huh, i fate tan, nu, min hmangaih tak tak em? Kei chuan ka chiang ngam tawh lo asin. Ka mittui chu a tling pam mai. Ka hriat chhuah chu maw, hmangaihna tak tak a awm lo a nih chuan kan nawmna tur a nih phawt chuan eng pawh kan kalsan ngam a ni lawm ni? Kan chatuan hmun tur lam ngaihtuah ai chuan khawvela kan dam chhunga kan nawmna tur kan duh zawk a ni lawm ni? A lam chu ka hawi leh a, ngawi renga dingin min lo en reng a. Mamte engati nge in tana ka ti ni tih hi i hriatthiam theih miah lo a? Ka nui sak mai a, a der a ni miah lo. Ka hrethiam ve thei lo chu a nih hi, tun thlengin sawifiah ngaihna ka hre hek lo. Kei chuan ka hriat chhun chu ka dam ve chawk chawk chhung chuan ka naute hi engtikah mah ka kalsan lo vang tih hi a ni ka ti sap. A rilruna hmel hmuh te hi a lem ka ti a, a rilru a na tak tak pawh hi ka ring hek lo. Inhruhul la, i thlenna haw phei rawh, ka naute chuan ngai viau che mahse engtin tin emaw ka ti ve thei mai ang tiin ka kal pel a. Ka kianga inawm theihna tur a nih phawt chuan engpawh ka ti ang. A au tawn tawn a, hre lo ang hmakin ka lang a, ka kal hmawk hmawk thung. Ka naute hi ka khawngaih lo a ni lo, kei chenin kan thlakhlelh leh mamawh chu nu a ni tih ka hria. Mahse, a chhan ka ngaihtuah lo thei si lo. An la naupangin an la ah a, thil zawng zawng hrilh hriat vek theih an ni lo va, amaherawh chu kan dam a, an lo lian a, a chhan min zawt ve nih chuan ka hrilh ngei thung ang. Kha, hei hian inhruhul la, an inbual lai hian kal rawh. Ka nu rawn lut chu a lamah towel chu ka vawm phei a, lo dawn pah chuan a ding reng a, kei erawh chuan ka naute thawmhnaw huh chu thing pharh sawk sawk in chuk turah chuan ka dah hmak bawk a. A ngai lo ve, ka haw mai ang, Lawmi, in dam maw? Ka nu chuan a ti leh lang lang a, engmah thleng lo ang maia a tawng duh dan te chuan hlim hmel min put tir thei lo. Dam alawm tiin ka ni chuan a lo chhang ve mai a. Ka haw ange, Bawihte thil zawng zawng hi lo ngaihtuah tha ve la, in tana ti ka nih zia hriat fiah tum rawh a tih pawh chuan ka chhang peih tawh lo. Thutthlengah chuan thawmhnaw awm chu ka thlep mawlh mawlh a, a chhuah thleng pawh chuan hawi pawh ka hawi chhuak lo. A nu kha khawnge? Sawmte rawn chhuak ina tih chuan ka thawmhnaw thleh lai chu ka tawp deuh chawt. Room ah lut ula, inhruhul tha ula, thawmhnaw fai va ha rawh u tih zawng ka sawi a. Ka hmel atang ka lungawi lo tih an hria niang chu ngawi rengin room ah chuan an lut phei a. Hetiang hmel hi an hmuhah ka pu ngai lo, mahse tun tum chu ka inthunun zo ngang lo a ni. Ka chhung lam hi a thinrim ngawih ngawih a, hmun reh tak ka kal a, au chhuah vak ka chak tak zet. Ka thluak hi a hah, buaina leh thil dang eng pawh ngaihtuah tur tam lutuk hian min ti hah a, keimah hi ka chau hluah hluah bawk. Nun hahdam tak hman ve theih ka chak a, mahse thih hnupiah lam ramah tih loh chuan hahdamna ka hmuh theih pawh ka inring si lo. Rawng ka bawl lai chuan ka phone chu a rawn ri a, en pawh en mang hlei lo chuan ka la ve tawp a, ka chhan hma hma chuan ka baichhuan liam chu hmanhmawh zetin ka chawk leh nghal rawk rawk. Hello, phone ka beng a nawr betin ka baichhuan rim rawn nam chuan ka ril chu a ti cham kher mai. Ka tawng i hre thei lo em ni? Mason-a aw ka hriat vang chuan ka chawl deuh dat a, phone chu ka en zawk a, amah lo ni rengin A, hre thei e ka buai deuh a, ka ti deuh nak nak a, beisei pawh ka lo beisei hleinem le, thil dang ka lo ngaihtuah muk deuh a ni. Engei tih a, a ti thum sup a, a thaw chhuak deuh ham ham ri pawh chu chiang zet hian ka hre thei bawk. Rawng ka bawl a, in let tawh mi ka ti nghal vat. Inah ka lut fel deuh chiah, eng chawhmeh ngei siam, chaw ka lo ei ve anga a tih chuan ka nui sak. Chaw i lo ei chuan i lei lem tel palh ang, a rawn nui hawk mai. Ka zawng chhang mai thei sin, nuih insum hmel zet hian a rawn ti leh a. Tak takin, thenawm nu fe hawiin mai an a rawn hawn a, min rawn pe ve a, lengser nen ka bai e ka tia, chaw lo ei ve rawh ka tih chuan a rum chuah chuah a. Min sawm tak tak chuan ka rawn ei tak tak dawn a nia, a thu tak vei ang reng phian mai. Nangmah leh nangmah i rawn insawi lut a nih kha ka tih chuan a nui zui hawk hawk a, kei pawh chu ka nui ve hak. Vawiinah a rawn chho chauh a, station lamah a tlang leh nghal bawk nen a chau ve viau ang. I lo haw daih a, a ti leh sup. Nia, thil pawimawh awm deuh thut alawm le, hna ka let tawh lo va, vawiin chu min hrethiam hram rawh aw ka tih chuan a rum nghut a, a chhan tur awm ang ka hrethiam chiah lo. Ka let duh pawh ti mah la, let tir che ka tum hleinem, thil tha lo thleng a awm em ni? a rawn ti teh daih. Mi thar chu a ni chiang khawp e. Thleng lo ve, engmah ni lo, i chah awm sia hahdam rawh ka tih chuan a rum leh nghut a. Hetianga awm hian ka thusawiah sawisual ka neih awm ka hre ngai si lo va, awmdan thiam a har ka ti thin. Ka bia che a, ka chauh a reh vek, min be peih tawh lo em ni? a rawn tih chuan ka ner nang a. I chau awm sia hahdam la ka duh vang mai mai. Motor i rawn khalh awm sia a chauh thlak dawn em a, khawlum nen ka ti tha ve mai a. Amah hi engtikah mah ka hrethiam theiin ka ring lo zawk. Keiman ka rawn khalh chho hleinem, driver ka rawn hruai alawm a ti mai a. Phone atang chuan hmeichhia in a au ri ka hria a. Mahse aman a chhan let danah chuan ngaihtih that lohna tur awm pawn ka hre lo. Tinge ka ti ha a, ka hriatah chuan amah hlirin a khalh thin sia. Ka games khelh nasat avangin ka ban ruh hi a dik tawh lo va, thui tak tlan tur chuan ka kut hi ka ring lutuk ngam tawh lo deuh a, motor ka khalh rei deuh chuan a na viau mai zel a, a ti sup a. Entir a ngai anih chu a zual hmain ka lo ti ve vat. Mipa ka nih hi ka thih phah lo vang te chu a la ti mai mai a, an unau hian an ngaih hi chu a sam ve chiang a ni. Tawng ka tum leh lai tak chuan ka hminga min ko ri ni awm tak ka hria a, ka ngawi leh rih. Mira! Ui ka va han phu nasa tak, phone atang chuan hmeichhe pakhat hian ring zet hian min rawn ko a. Tunge a? Ka ti leh deuh ha. In pa hi i ven that loh chuan ka chuhpui dawn che nia aw, Aizawl lam hotel a enkawl tawh dawn phei chuan a lak si a, veng turin rawn chhuk rawh. A nih loh chuan khum Laizawlah a lo chahthlak san palh ang che. Thaw veng zet hian a rawn ti leh larh larh. Ka nui lui ringawt a, tunge nih ka hre lova, a thil sawi pawh chu ka hrethiam hek lo. I thil tih lai kha va ti mai mai teh, a ngaih ti tha lovang. Mason a ti hluk ri chu ka hria a, ka chaw chhum rawn phit chu ti tla sawk sawk in ka suan thla zui vat. Mira, ka fiamthu lo ania aw, in pa hi veng tha rawh. Ring zet hian a rawn au leh tawh. Kan pa ni lo, ka lo ti ve chiah chu a nui nghal awr awr a, a nui ri chuan engtin emaw tak hian ka nuih chu a ti za ve tlat pek a. Min hmuh tir ve ngei ngei ang che, ka hmu ve chak lutuk, a danglam hmel tlat. Mesuna bulah chuan a ti leh niang, a tawng a ring bawk nen chiang zet hian ka lo hre thei a. Kal tawh teh, Mesuna bawk chuan a ti leh hluk. An inbiak dan vel atang chuan an inngam tlak hle tih ka hre thei, an innel hmel viau mai bawk a. I ninawm tei sek, a ni Mira, ka sawi kha vawng reng ang che aw, he mihring ler kawh lutuk hi veng tha rawh, a ti zui leh larh larh a. Kal teh kal teh, pakhat lah in a lo ti hluk hluk a, an han invo leh rih. A thusawi kha ngaihṭhat loh phah nan hmang suh aw, a zia ve reng a nia. A kal ta aniang, Vanlela chuan a rawn ti deuh sup a. Ka ngaih tih ṭhat lohna tur ka hmuh loh laiin ka ngaihṭhat loh a lo hlau em em mai chu ni sia. Tunge a? Min biakna chhang ta lem lo chuan ka ti ta zawk a. Driver ka rawn hruai ka tih kha, amah hi lawm, Nu Maria-i, ka nu thian tha ber fanu a nia, ka la inhmelhriat tir dawn che a nia, ri huat huat che a nia, engmah zep a nei ngai lo, a awm dan avang khan ngaihdam ka rawn dil a che, a rawn ti teh duah a, a zia hi a inthlak danglam chak tak zet. A ho lutuk, eng pawimah sawi loh kha, ka dah ang aw, ka buai deuh a, ka tih chuan lungawi lo tih hriat zet hian a rum leh nghut a. Min be peih lo a nih kha, a rawn ti hmuk reuh a nih chu, ka va han nui teuh chiang tak. A mak, ka buai alawm le, nakinah kan inbe leh dawn nia, ka tih chuan a ngawi vung vung lawi si a. Vanlel, ka ti halh, eng nge maw hetianga awm tak tlat mai ni, a ze tharin a ken tel a ni khawp ang le, laihchhuah hlim chiah chiah a ni. Min rawn be leh tak tak ang che, min biak loh chuan a tih lai mek chuan, Ka hria e, ka hria e, ka hman ve leh ka rawn bia ang che, ka ti ta nge nge. Theihnghilh suang che a rawn ti leh hram. Umm, ka hria, ka dah dawn aw, ka tih chuan muang fan ruih hian, Ok, a rawn ti leh a, phone chu off vatin chawhmeh siam ngai tur chu ka la chhuak leh thuai thuai a. Ka chawhmeh lak chhuah chu dawhkanah chuan dah pahin kan inbiakna vel chu ka ngaihtuah let neuh neuh a. Ka rin dan hi a dik a nih chuan a hlauthawng niin ka hria a, a laka ka rilru put dan a danglam ta daih anga a ngai niin ka hria. A hmaa a lo awm tawh dan zawng zawng a ngaihtuah lo thei lo va. Chuvanga khatianga awm pawh kha a ni maithei a ni. Mahse e, mak ve deuh mai chu, mihring hi thinlung taka kan hlim a nih tawh chuan mi avanga harsatna kan tawh emaw thil dang eng pawh ni rawh se, theihnghilh chawp ngai lovin amahin a lo kiang ve mai thin. Mihring rilru dawi ta reng reng chuan buaina a lo thlen ve leh a ngaihtuah chhuak lo thei lo va, lungngaihna a hnaih chuan a rawn hnai ve mai a, hlimna in min chen chilh erawh chuan hlimna dal zo thei khawp thil reng reng a awm lo a ni lawm ni?